Chuti chuan tu na zong Krista Isu a te tan chuan thiam lo chantil na reng a to lo. Krista Isu a nun na tharau dan chuan sual na le thi na dan ata chu miti chuak to sia. Tisa awanga dan chu achak lova. Ati theirual lo chu pathianin ama fapa ngei. Tisa sual ang puin sual thoinan rontirin tisa a sual na chu thiam lo achantir ta ani tisa dan zo lova tharau dan zo zok tu keimani a hian dan thuruat chu hlena a theina turin tisa dana te chuan tisa lam thilte an du thin tharau dana te ero chuan tharau lam thilte an du thin ti salam thilte du chu thi na anisia tharau lam thil du ero chu nun na le thamuan na ani ti sadu zong chu pathian do na ani awangin chu pathian danin si lova po thei bok hek lo ani chuti chuan ti sa a te chuan pathian an tilom thei lo nima sela pathian tharau nangma ni a takzet chuan tisa a in nilova tharawa in nizoke ama ero chu tu po Krista tharau nei lo chu ama mi anilo Krista chu nangma ni a si chuan sualna awangin taksa chu athi ani tharau ero chu felna awangin nunna ani nima sela mithi zinga ta Isua ti thole tua tharau chu nangma ni a chuan mithi zinga ta Krista Isua ti thole tu khan nangma ni a tharau zara chuan in taksa thi thei te chu atinung bokang chu wangin unau te u bat kan nei ti sadana turin ti salaka ero chuan anilo ti sadana inom chuan in thingei turani ama ero chu taksa thil ti te tharawa in ti hlum thin chuan in nungang pathian tharau hruaya apiam te chu pathian fa te anisia lava le turin boy ni na tharau in hu anisilova fa ni na tharau in hu anizoke chu tharawa wang chuan aba kapa ti in kan au thin hi tharau ngei chuan keima ni tharau nen pathian fa te kan ni ti min hriat tir thi tin fa te kan ni chuan rolu tu te kan ni a pathian rolu tu Krista lua pui tu te kan ni anena choi moya kan ve theina tura ama kan tur pui takzet chuan ro puina lo la tur tun laya turna te hi nakina kan chunga ro puina tilan tur nen chuan te khin thama karwat silo thil siam zong zong te chuan be sei emin pathian fa te lo lan na chu an hak hlel hle si thil siam zong zong te chu thil loilo thu a tirin an to an du'a an nilova a tir tu wang ani zoke be seina nein thil siam zong zong te ngei po chu chiat na boya ta ti chu in an anga pathian fa te zalen na rupuya chuan an ludon si thil siam zong zong te chu tun thlengin room le nau ve na tuarin an hlom ti kan rasia chu chang anilo keini tharau ma hruai nei tu te ngei po hian fa kan ni na kan tak satan na chunga kin keini meu po kan ril ru in kan room boxi be seina in ani chandamin kan omni nima sela mu thei reng be seina hi be seina ani love mi in a mu thei reng chu enga tinge ala be sei thin
kan hmu lo chu kan be sei ero chuan kan ngak fan thin ani chutiang bokin tharau chuan kan chak lo na te min pui thina engtia tung trai tur nge ti kan hresi lova nima sela tharau chuan room soi hlei thei lovin min tung trai sak thin tin pathian du zong ang zela mithiang hlim te chu atong trai sak thin awangin ril ru te en tu chuan tharau du zong chu a hre thin ani tin pathian hmangai tu ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkimin a tho saklom thin ti kan hria a hriat lok ate chu ama fapa ang taka turin a ruat lok si a fapa chu u nau tam tak te zinga fatir alo ni theinan tin a ruat lok ate chu a ko boka tin a kovate chu thiam a chantir boka tin thiam a chantir te chu a chawi moi boka Krista a pathian hmangai na chung thuwa chuan enge kan soyang le pathian kan lama atran chuan tu in nge min do theyang ama fapa nge po zu lova kan za aya petu chuan thil zong po a thlonin min peltel lovangem ni pathian mi thlan te chu tu in nge he kang thiam chantir tu kha pathian ani si a tu in nge thiam lo chantirang thi kha Krista Isu chu ani si a ani thole ta zoka pathian ding lama oma min soi sak tu buka kha ani Krista mangai na ta chu tu in nge min thenang she omna in emo lungai na in emo ti du da na in emo tramin emo saruak na in emo lo om na in emo khandain emo min then angem ni nangma awangin nilengin thain kan om thin beram tal tur te anga ngai kan ni ti ziak ang khan then sue chung zong a chuan min hmangai tu awang chuan ropui takangam tu kan ni thi na te nun na te vantir ko te lal na te thil om sa te thil lo la om tur te thil ti thei na te san na te thuk na te thil siam dang reng te po in kan lalpa Krista Isu a om pathian hmangai na ta chu min then thei lovang ti dik takin kan hresi a